Tunge Elaine Belloc chu? Elaine chuan, A na em? a ti a. Michael chuan, Na lo e. Mahse, a tawpah chuan ka thi dawn. Inkhawvela thil tam tak pawh hi an thi vek dawn, a ti a ni. Isu chuan, Eng thil nge chungah khuan i ti a? Eng ang mi a ngei ni a? a ti a. Sandalphone chuan, Ka chhang lo vang che, i mihring pui dang ho pawh ka chhang chuang lo ang, biak pawh min rawn be suh, a ti a ni. Elaine chuan, Naute tam tak i ru bo a, chung ho chu monster ah i let vek a, nichinah pawh khan i mipa naupang siam pakhat thla neiin Mister Easterman hi a lo attack vak a nia. Chuan, keimah pawh i siam ka ni sia, khawngaiin Mona kha min pe kir la, kan kal ang, a ti a ni. Sandalphone chuan, Eng monster mah ka siam reng reng lo Naui, eng atan nge monster chu ka siam anga, van tir koh zawk alawm ka siam, a ti a ni. Elaine chuan, I mawl a nih chu, van tir koh pawh ka ni bawk lo, hei thla leh tih vel pawh ka nei loh hi, a ti a ni. Sandalphone chuan, Kan vaiin van tir koh ho zawng zawngin chi kan thlah thei lo vek, He Michael tih loh hi chu ani hian demiurgic power a nei a, chu chu kan Pathian ngei pek a ni. Chu a power pek chu keiin nu in a nau pai lai chu a nih tur ai bakin chak takin ka chhan tir a ni. Chung naute lo la piang lo te chu nu pum chhung atang chuan la in a awp keu na tan ka hmang a ni. Chuan ka thil tih dan hi a kal tluang lutuk ringawt tin ka la khan ser a nei ve lo a, ani ve kha chu kawng tam takah khan chhe lai a tam lutuk. Chuan a hnuah nang hi i lo awm leh a, generation sang li chuang fe hnuah Tin maw nang hi chu hmeichhe zah maw nei kim sa vekin i piang a ni. Engkim a dik vek nang chu. Awi tawp rawh ka sawi chu ka tan sawi nuam a ni bik lo nia. Easterman chuan, Zawnga! Zawng hmel chhe rilru kim lo pa! A sam zai pakhat pawh hi i khawih hlek chuan! A tih vak lai chuan sandal phone chuan a rek kang a. Nang ve hi heng zawng zawng nen hian inkumkaihna pakhat mai nei lo. A ni saw i fanu ni lo. Mihring lama thlahtu chu i nupui kha a nia. Mahse Michael hi chuan a pai a, ama hrin ngat a ni. Inah khan lo awm mai mai zawk ta che. Nang mi te pa, thu dik chu maw, nang hian hetah hian chan tur eng mai nei lo ti pah chuan a chawi kang ta a ni. A paih thla ta daih mai. Elaine kha hlau lutuk a, a lo tlan chhe daih ni. Chhan kha a lo tum reng reng lo mai. Hetah hian maw Elaine hian ramhnuai hmuh theih leh mi rilru hriat theih te leh past vision neih tih ang vel mai mai kha khang ang bak kha chu tah hian power a la nei hrih lo ni aw. Khawnge a thla nga tinge la thlawh mi loh kan lo ti mai thei a, hetah hian thla a la nei lo ni aw. Elaine kha a va tlan chhe ta zel a nih kha. A chung atang khan kal khan a lo en thla ran mai. Le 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 le, engtin nge tih dawn Elaine hi? Elaine chu le hmun pakhatah chuan a va thleng a, thil kaw zau tak mai mawngah hian mi tam tak an lo tang a, chhuah tuma an lo ri nuai nuai chu a zu hmu ta a ni. Elaine chuan a rap viau dawn maw tihna ka lain a zul a chhuk ta deuh deuh. Heti lai hian sandal phone khan a rawn um zui ni aw. Chu pit hall zau tak chhungah chuan a zuk biru tih kha a hria a ni. Sandal phone chuan, Aa, ka hria e. I fing hle mai a, i unau chhe tawh tak te bulai zu biru a. Heta thil sawi hi ka rin dan chuan a chhunga mi lo tang nuai nuai te ho kha Angels dang a siam te, mahse a siam dik chiah lo ho te leh a duh anga a rawn siam chhuah chiah lo ho te an ni. Sandal phone chu zu dak a. Ka nau, khang ho kha chu an thlarau te kha chhimbal leh chir inpawlh ang mai mai an nih kha. Nang te chu maw diamond mawi tak sawisel bo ang chiah a ni. He khawvela khuar khu ru mawng zawng zawngah pawh awm la, nang chu langsar takin i eng reng tho ang ti pah chuan Elaine chu a dawi chho a ni. A rawn la chho a, Elaine chuan, Min thlah rawh, min khawih vei chuan ka au vak mai ang, midang an lo kal hma chu ka au char char mai ang a ti ve nasa a ni. Sandalphone chuan, Ka hmun siam pakhat chu khawvel dang zawng zawng atangin a hla teh mai nia. I duh leh kum sang khat pawh au rawh, tuman an hre pha chuang lo ang che, a ti a ni. Hetah hian Sandalphone hian eng emawni pocket world pakhat, universe ni pha chiah si lo, hmun pakhat emaw planet pakhat ang chi, mi a nghaisakna tur a siam chawp ni awm tak a ni. Chutah chuan Elaine hi kalpui a tum a ni. Elaine hi Sandalphone-a thil siam zawng zawng zinga, a vantir ko siam zawng zawng zinga a siam fuh ber leh a hlawhtlinpui ber awm chhun a ni aw. Heti lai tak hian tuimawni chuan hnung lam atang chuan. A, i thusawi kha, sawma pakua chu dik mai thei. A rawn ti a ni. Tungei rin le. Amah chu maw? Lucifer chuan, Mahse Sandalphon, ar talh dan chi khat chauh a awm hleinem, a rawn ti a ni. Sandalphon chuan Lucifer a hmu thut chu mak a ti em em mai a. Lucifer chu chhuk a. Sandalphon chuan, Hetah rawn inrawlh suh Morning Star, a lo ti a. Lucifer chuan, Ehio, engvang chuan maw? Elaine chuan, Lucifer, mi lo chhan rawh! Min chan bun a, min tha tum a nia, min chhan rawh khawngain a lo ti a. Elaine hian maw Lucifer hi a hmain a lo hmu tawh a ni aw, tun hi a vawikhat hmuhna a ni lo nia. Video hmasa zawk a, Monai thih dan an zawn chhuah ve lai khan rin loh tak maiin hmun mak deuhah Lucifer hi a lo hmu tawh a, an lo ti ti dun chiam tawh a ni aw. Sandalphon chuan a chhan chu maw, helai hmuna buaina ka siam hi nangma tihchhuah ka chhunzawmna zawk a ni asin, ka sipai turte ka siam mek a ni, vanram gate tichhe thei turin a ti a ni. Heta sawi awmzia chu DC Universe-a sualna hmasa ber rawn tuhchhuaktu chu Lucifer a nih kha, tiraw? Sandalphon hian khami Lucifer-a thil tihsual indona a chawh chhuah kha hetah khawvelah a chi dang deuhin ka lo chhunzawm ve mai ni a tihna a ni. Tuna khawvela thil tha lo tak a tih mek hi keima tihchhuah a ni lo, nangma tihchhuah a ni e a tihna a ni aw. Tichuanin Angels ho a siam vak vak kha, khang ho kha siam teuh a, vantirhko army ang chi din a, chung ho nen chuan vanram han run kha a tum a ni. Lucifer chuan, Eng atan nge chu chu i ti a? Elaine chuan, Min thlah rawh! Setana saw ka lam tang a nih saw, min tih nat vei chuan a that nghal che ni mai, a ti a. Lucifer chuan, I sipai ve chu a te hle mai a, kha i thu pawh la awih duh lo zui nih kha, a ti a ni. Sandalphon chuan, Ka uang miah lo nia aw. He nau hian chi thlah theihna 300 lai nei nia, chunga chi zawng zawng te chu pakhat te tein Archangel an rawn ni vek thei, a ti a. Lucifer chuan, Ni lo, chu chu ka pawmpui ve lo che, a ti a ni. Sandalphon chuan, Ka va hrethiam lo ve, eng atan nge tun ang hunah helai hian i rawn kal a, engtin nge hriat pawi hriat reng reng a? Lucifer chuan, Tak zet che chuan, i thil tih tum hi i thuk ru tha viau a i ngai elaw? Ka hrilh ang che, a hriat lutuk, a ti a ni. Heti lai tak hian Elaine-i u mipa, ka la kan tih kha a lo awm ve reng mai. Spear hriam tak mai chuan Lucifer chu vih hlum a lo tum a ni. Hei hi Lucifer chuan a hre reng aw, a hre lo der mai mai nih hi. Lucifer chu a tawng chhunzawm zel a, Kha nau kha a hmain ka hmu tawh lawm, a ti a. Hnung lamah chuan Kyle chuan a lo veh den den a. Elaine chuan, Lucifer, i hnung kha! Khuarkhu room ah khan a paih thla daih ni aw. Sandalphon chuan, Lucifer, hun rei tak ka thawk rim tawh lutuk, ka hrilh ang che, ka hmachhawp ho chu a tha teh mai nia, a ti ve leh chuan Lucifer chuan, Nanga thawh rim leh hmachhawp kha enga tan mah ka ngai lo, mahse, Michael leh a fanu hi an na tur a ni lo, tunah hian tlawm rawh, a nih loh chuan min sual la, mahse ka hun chu mi khawhral sak tawh suang che, a ti a ni. Lucifer hian maw DC Universe pumpuiah hian mi pahnih chauh a kher a ni. Michael Demiurgos leh Elaine Belloc chauh hi a ngainat leh na tuar tura a phal miah loh leh a kher ve tak tak awm chhun te an ni aw. Anni pahnih hi chu a hmangaih ve tak tak a ni Lucifer hian. Sandalphon chuan, Sual chakna che ka nei lo, kei chuan kan tang dun dawn emaw ka lo tia. Tichuan Lucifer chu Michael-a bulah chuan a va kal a. Lucifer chuan, Michael, a ti a. Hei hi vanrama indona a awm hnua Lucifer leh Michael an inhmuh lehna hmasa ber a ni aw. Kum billion hnih tam tak hnuah an inhmu leh nih chu. Michael chuan, Chau aw tak mai hian Morning Star-a kha a ni maw? a lo ti ve ṭawk ṭawk a. Lucifer chuan, A rei tawh khawp mai a ti ro Michael a ti a. Michael chuan, Nangai chuan ka tan a rei zawk ang a lo ti ve ni. Lucifer chuan, Michael, thil sawi tur ka nei. Thihna leh piannawn lehna chungchang kha a nia. Michael chuan, Chu chu, zah tak chungin ka hnial e. Keimah a thil tih theihna awm hi i hriat kha. He power hi ka chhuah vaih chuanin thil thleng tur i hriat vek kha, a ti a ni. Heta power a sawi chu a demiurgic power kha a ni aw. DC Universe pumpui hi second khatah a ti boral vek thei ni. Chuan a pian nawn tir leh nghal thei bawk a ni. Khami a tih chhiat vek lai tak kha Vanrama indona awm lai pawh khan hman a tum a, mahse a rapthlak dawn em avangin a hmang leh ngam lo kha a nih kha. Kum billion hnih chuang fe hnu pawn a la hmang leh ngam chuang lo nih hi mawle. Lucifer chuan, Unaupa, thil tha deuh mai surprise tur che ka nei sin. Mahse intih tet phawt a ngai ang a ti a. Tichuan Lucifer chuan Michael Demiurgos chu a rawn chhan chhuak a ni. Tichuan nichina Kala Lucifer-a'n a hal hrep kha a lo lang leh a, a lo la thi lo ni aw. Tichuan an awmna in kha chim mek a, Kala chu kang nuaih chung chuan a rawn tho a ni. Kal chuan, Uncle Sandalphon, kan kal angai nia, engkim hi a chim vek a nia a rawn ti vak a ni. Sandalphon chuan, Ka hria lawm, Michael-a power vang chauh a, engkim kha him zawk mai a ni. Nang chu kal rawh, kei chuan thil ngaihtuah tur ka la ngah lutuk a ti a ni. Tichuan Kal chu a thlawk chhuak ta a ni. Tuna thil zawng zawng thleng ve lai mek khan maw? Vantir ko dang Heaven Host la ni ti ho kha en lawk ang aw. Archangel Aminadil chuan. Vawi khata pahnih pakhata kalin kan zahawmna hi kan ti chhe lo ang. Raphael, hawng rawh le! Tuna portal ang deuh hi The Over Void kan tih gate a ni aw. He Over Void gate hi amah hi puan pawh fan theih, tawp chin nei loa pawh fan thei ang maiin thui taka pawh fan vak thei a, DC Multiverse pumpui pawh a khuh zo vek thei ni aw hemi hian. Tichuan Raphael leh Uriel chuan an han pawt lian hret a, Aminadil chuan tunah le! a ti a, an thlawk lut ta sup sup mai le. Raphael chuan, Seraph te u, defensive position in awm ula, engkim kha veng thawng vek ru aw. Aminadil chuan Vezel hi a rawn keng a. He lamah rawn kal ta che, ka sipai hote chu i va hneh hma ve. He Vezel hi i hlau a ni tiraw? Enga ti nge i hlo a? He over vawi chhunga crater lian hlauhawm tak hi a thun daih ni aw. Hetah tak hian Lucifer-a'n Michael-a a rawn chhan chhuah lai nen khan an innang fu chiah a ni aw. Helaia an thusawi ho zawng zawng hi chu sawi vek lo mai la. Tichuan vantirhkoh ho chu an thlawk san leh vek a. Void Gate kha an thlawh san ni aw Archangels leh Angels te ho khan. Lucifer hian Michael kha Over Void ah khan va luhpui a tum a ni. Tichuan an pathum Lucifer, Michael leh Elaine Belloc te kha Pawn an awm a, Lucifer chuan Elaine-i bulah chuan, Khatah khan min lo nghak rawh aw, kan rei vak lo ang a ti a. Tichuan Lucifer chuan Michael chu over void-ah chuan luhpui tum ta a ni. Enge tihpui dawn le tiraw? Michael chuan, Lucifer, realm danga kalna kawngkhar a rawn ti a. Lucifer chuan, A ni chiah lo, mahse i hre mai ang a ti a. Over void-ah chuan an va lut ta a ni. Michael chuan, Ehe, vawi kha lo, tikhan ka hrethiam che e, thil siam zawng zawng piah lamah min hruai nih hi. Lucifer chuan, Aw, chutiang deuh chu, a lo ti a. Enga tinge tah hian Michael hian thil siam zawng zawng piah lamah a pawnah min hruai nih hi a tih. A awmzia chu, Over void hi maw? DC Universe pumpui ai pawn a lian zawk asin. The Presence hi comic ah hian The Maker, thil siamtu tia address a ni bawk a. A thil siam te DC Universe chhunga mi zawng zawng kha a creation te chu an ni mai a. Tichuan The Presence an Pathian ngaihtuahna kha thil a ngaihtuah theihna, a rilrua idea a neihna te, thil a la siamna tur a la hman si loh kha, khami concept tawpa kha hmun var zau takah a rawn changin chu chu over void kan tih hi a ni aw. Keini mihring mai mai pawn kan thil ngaihtuah theihna hi paper ah rawn chang ta se a zau ve ngawt ang. Mahse tah hi chuan Pathianin thil a ngaihtuah theihna kha heti hianin void var vek tawp chin nei lo, hlauhawm tak, Amah a chhia leh tha hriatna nei ve in hmun pakhat tawp angah a lo chang a ni aw. Tin hemi over vawi chhunga hmun te reuh te hi DC Universe chu a ni ve chauh zawk a ni aw. Kan hrethiam em? Hetah hian The Presence ropui zia a rawn lang a, thil a ngaihtuah theihna, a rilru chhunga idea a neih theihna te leh thil a la siam zel theihna te kha DC Universe chauh a nih loh zia a rawn lang a ni. Kan hrethiamin ka ring. A story a let leh tawng aw. Over void ah chuan Michael leh Lucifer chu an lo awm ta a. Over void hi a var vek na chhan chu A4 paper pawh tiraw thil kan ziah hma chuan a la var vek a, thil dang reng reng mah engmah a la awm lo ni tiraw. Khatiang khan engmah siam a la nih loh avangin a vai hian a blank vek a ni aw tawp chin a nei lo nia. Marvel a Beyonder awmna Beyond Realm an tih ai khan a la bawn zawk mai thei ni. Hetah hian maw Lucifer hian Michael hi a demiurgic power kha hman tir a tum a ni. Michael hi ti hian a thi tep tawh a, dam taka Archangel pangngai taka rawn nih leh theih nan siamtu siamsa, creation, zawng zawng kha thawk leh khatah tih chhiat vek a, a thar pian tir leh turin a ti ni aw. Lucifer chuan, In ring em? a ti a. Michael chuan, Kum singriat chhung chu a tlem berah ka lo inring tawh, a ti a ni. Le! Michael chuan a demiurgic power hmang chuan DC Multiverse pumpui chu Hei hi Marvel-a Big Bang an tih ang khan Big Bang an ti ve tho aw. Michael khan a demiurgic power kha a hmang a, DC pumpui kha a ti boral vek a ni. Mahse maw Michael kha demiurgic destruction power kha nei mahse eng thil dang nge a nei ve tho kan tih tawh kha? Creation tiraw engmah a lo atang a, thil eng pawh siam chhuah theihna kha a ni. Tichuan Michael chuan a creation power chu a hmang leh a, DC Universe kha a rawn siam tha leh vek a ni. Tuna a siam that leh dan hi engkim a bul atanga tan tha leh vek loin a tihchhiat hma mi ang chiah chiah khan a hun ngaiah chiah chiah a siam leh ni aw. Tichuan amah chauh kha mi thar hlakah a rawn piang a ni. Tichuan, hei ngei hi ni. Lucifer chuan. Hmanah khan ka theihtawpa ka beih lai khan thil duan sa vek tawpna chu ka thlen tir a, rorelna dik lo tawpna chu. Michael, Siamtu humhimna atangin ka lo tlan chhe tawh a, Pathian lak atangin ka inla hrang tawh a ni. Ka lamah lo tang ve ta che Michael. Michael chuan. Ka lo inngaihtuah tha leng e. Mahse, ka theih ka ring lo. Tha takin le ka unaupa. Hetah hian Lucifer khan Michael hi siamtu do a a lam tang turin a thlem a, mahse Michael hian a lo hnawl a ni. Tichuan Michael chu vawi gate ah chuan a lut leh a. Tichuan Setana chuan Michael-a kal liam lai chu a lo en vang vang a, helaiah hian a awm vung vung a ni. Michael kha dam tha ver vawr takin Elaine Belloc bulah chuan a va ding a ni. Michael chuan Elaine bulah chuan, Ani kha chu la awm rih deuh ang tah khan, ka hruai haw ang che chu i duh chuan a ti a. Mahse, Elaine chuan a lo duh thak lo mai a, Ai ka duh lo, Lucifer ka nghak zawk dawn a lo ti daih ni. Michael chu Elaine bulah chuan a va thu a. Ani lakah khan inveng fimkhur deuh rawh aw, thil tam tak kal pel tur i la nei nia, zinkualpui tur atan chuan a him vak lo nia, a ti a ni. Elaine chuan, Vawi hnih ka nunna min chhan chhuak tawh. Puitling zawng zawnga a thutiama ding awm chhun ka hriat a ni amah kha, a ti a ni. Hemi awmzia chu hemi DC Vertigo comic ah hian Lucifer-a hi Satan a ni mahse, keini Kristian te ho rindan hi min thlaksak a rawn tum deuh hlek a mawni aw ka ti a. Lucifer kha hremhmuna awm laia dream lo kal lai khan deep conversation kan tiang chi hi an nei a. Lucifer khan vanrama indona a chawh chhuah hnuah khan heta an conversation ah hian siamtu in a thil tihsual chhe te awm ve chhunah khan heti em em a a hremna leh mihring sualna nei thi tawh thlarau hremhmun a lo kal te chatuan a nghaisa tura a ti tawp mai kha a duh lo ve hle a ni. Tin amah Lucifer hi khawvel mipuite zawng zawng khan amah hi sualna bulpui leh mi rilrua inhuatna leh khakna tuhtu anga an ngai hi a dik lo zia a sawi a ni. Tin maw mak tak mai chu he DC Lucifer-a hian dawt a sawi ve ngai miah lo a ni. Amah hian tawngkam a duh dak loin a nghal em em ringawt a ni. Tu nun amah hi a zah sak lo a, amaherawh chu universe pumpuiah hian sawi tawh angin Michael leh Elaine chauh hi a hmangaih leh a kher tak tak awm chhun te an ni aw. Tin maw vantirhkoh zawng zawng te hian The Presence kha ka pa tiin an au vek aw. Hemi Vertigo comic ah hian Father tiin an address vek a ni. Tin hemi Lucifer, Michael leh Gabriel te hi An pathum hian pianpui unau ang vek an ni aw. Chu chuanin Elaine Belloc hi The Presence-a tunu, Pathian tunu a ni tih a entir a ni aw. Tichuan Michael chuan Elaine bulah chuan A thutiama din te kha chu a intih theihna ve zawng tak alawm. Mahse kha kha thil tha tih nen chuan hriat pawlh suh aw, i kut kha lo la teh thil ka peng che a ti a. Thil dum bial chu peih a, hei ngei a a ti a. Michael chuan, An awm eli nih kha. Sandal phone a khawvel a chhiat lai khan a rawn invawrh chhuak a ka lo la a nih kha. I pi te ho ta kha nia, a ti a ni. Engati nge ni chinah khan Sandalphon khan Elaine hi a pocket world ah khan kidnap patum kha kan ti sia tiraw? Mahse engati nge tunah hian Sandalphone a pocket world a chhiat laiin tih kha a sawi. Awmzia chu ni china Michael in a demiurgic power a hman lai khan engkim thil siam zawng zawng a chhe vek kan ti ni kha tiraw? Khatah han Sandalphone a pocket world pawh a lo puak ve ni. Khami a puak laia a rawn per vel kha a lo man chat ni awm tak a ni. Michael chuan ka fanu lo in enkawl tha rawh aw a tia. Tichuan Elaine Belloc chu Michael chuan a thlawhsan ta a ni. A room ah chuan a haw a, a muhil a. He khawnge a pa, a mihring pa Mister Eastman-a kha Sandalphon khan hmun sang tak atangin a paih thla kan tih kha tiraw? A thi tawh ni aw Mister Easterman kha. Mister Easterman chuan maw ti hian Elaine mu lai kha. A ngai lutuk a, a thih tawh hnu pawh khan a lo la en char char a ni. Khawngaihthlak awm ve khawp mai. Tichuan a tukah chuan Elaine Belloc chu a nu leh pa te hriat loh lai chuan a lo insiam malh malh a, a thawmhnaw te chu a lo pek fel mek a. Step ah chuan muang changin thawm dim tein a chhuk de de a, Mister Matthew leh Barbara te chu an lo inhau mek a. Tichuan Elaine chuan in chu a rukin a chhuahsan ta a ni. Kawng sirah chuan taxi chu a lo chang a, a lo phar a. Taxi chu lo ding a, an han inbe fel a, a chuang ta vang a ni. Elaine chuan. Tih maw, ka pa tak tak kha Vantirhkoh a lo ni a, Vantirhkoh ah pawh a pawimawh ber chi. Mahse, eng atan mah ka ngai lo. A chhan chu Setana lam zawk ka tang a. A chhan chu a thutiam ah ding tlat ti nuah nuah a ni. Tihian Elaine kha khawmak takah va kal a ni. Heta va kalna chhan chu a nu leh pa maw tih te kha a nu leh pa an lo ni si lo a. A thil tawn zawng zawng nen khan a tlanchhiat chan ve ni awm tak a ni. Tichuan he khua hi a best friend Monai te khua a ni a, Mona khan an khuaah hianin mithi thlarau te chu thi lo ni awm ang zia zang hian an awm vel nuaih nuaih thin tih lo hrilh tawh a ni. Chuvang chuan chung mithi thlarau te chuan Monai chinchang an lo hriat tak mial tiin va zawt tum a ni. A hmun an thlen chuan cab driver nen chuan an inthlah a, cab driver chuan Ngailo lamah lo ngailo la, nangmah ang rual hi fanu ka nei a, i tha ang maw? a ti a. Elaine chuan Aw ka tha alawm, ka lawm e, hetah hian kan awm alawm a ti ve mai a. Amah chauh chuan hriat ngai loh khuaah chuan a va vei thauh thauh a ni. Tichuan mithi thlarau pakhat chu va hmu a. Elaine chuan, Ka pu, min lo hrethiam lawk, hmeichhe naupang ka zawng a, keimah ai naupang deuh hlek. Chu thlarau pa chuan, Ka rawh, zawng hmelchhe nu, khang misual ho khan min hmuh vei zawng ka thi ni mai, a lo la ti hrep zui. Ti hian hei he khaw ah hian mithi thlarau te kha an lo indo ve khang lang a ni. Thi lo awm ang zia zang khan maw? Tichuan Elaine chuan thlarau dang te pawh chu a va zawt kual ve zel a, mahse tuman Mona chu an lo hre ngai lo ni. Tichuan Elaine chu beidawng tak chung chuan bus stop ah chuan a thu a, thil a ngaihtuah ta vang vang a ni. Elaine chuan, Ramhuai ka ni, thil tak tak ka ni lo, Thil sakhat ka ni lo, ramhuai ka ni, Mona angin thil dang zawng zawng an thi angin ka thi ve an ti mai chu. Amah thi si loin a taksa atang khan a thlarau kha a chhuah tir a ni. Hei hi astral projection kan ti ni aw. A bula mi pakhat lo ding khan maka ti lutuk a, a chat thla ang khan a awm sia. Ti hian a thi lo a, a physical body kha a chhuahsan ringawt a ni aw. Ti hian thlarau chauh ni hian an kal kual vel tan dawn ta a ni. Thlarau ni chung chuan an kal kual vel a. Demon pakhat chuan, Hei hi maw thlarau ai lan dan chu Elaine be lawk. Lo kal teh lo thu rawh, i hun kal tur kan hrilh teng che. Elaine chuan, Kha ram hmuai khan ka mit taka mi rawn en khan hmun dang daih ah awm ka duh a, chuvang chuan ka kalna tur pawh en loin ka zuang vak a, a ti a. Tichuan Elaine chu hmun dangah a lo awm daih ni. Hmun mak takah chuan a la tla thla zui mawle. A tlak thlakna lamah chuan Lucifer-a lianpui a kut phah a khawvel pumpui a keng lai hi a hmu ni. Tichuan ramhnuaiah a tla thla daih ni. Thil thleng hi a mak telh telh dawn nia aw. Elaine chu tho a, chu ramhnuaia thingkung te chuan ka an lo nei a. Thingkung pakhat chuan, Naupang mawl! A lo ti hrep a. Pakhat leh chuan, Tun ang hun tlai tawh hian helai hian eng ei rawn ti a? Lo ti leh vak a ni. Elaine chuan tumah chhan loh tha zawkin a hria a. Tumah chu chhang duh lo a, a kal zel a ni. Mahse a rahna tur takah chuan trip a lo awm. Ramhuai pahnih thangah hian a lo in awk fu ni. Ramhuai pakhat chuan, Yahoo! Ka hrilh che kha, kan man fuh dawn ka tih kha, a tia a lo lawm em em mai ni. Tihian he ramhuai pahnih hian an han chhainawm nah vel a, a beng chhungah khan straw te kha an han rawlh lut a ni. Elaine chuan a rilruin helai hmun atang hian ka chhuah vat a ngai tih thu chu uluk takin a sawi ta a ni. Tichuan maw thawk leh khatah khami a awmna khawvela thil zawng zawng kha upside down in a rawn awm ta vek a ni. Ramhuai chuan, Min ngaidam rawh, dreamer mai mai maw ka ti che a, a ti ta. An lo tla dawn a, an lo inham tang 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 a ni. Elaine chuan, Ah, a va nuam ve. A ni lo zawngin ka awm a nih hi, a lo ti ham ham a ni. Chung lamah chuan portal ang deuh hi lo awm a, he portal hi hremhmun luhna portal a ni aw. Elaine chu a lut duh a, ramhnuai te chuan an lo tanpui a. Tihian a chung zawngin a han tla chho tihna a nih ber hi, mak thei bawk sia. Tichuan, hmun pakhatah hian dragon note hian sava hi ei a lo tum a, a lo sual vel mek a ni. Elaine chuan, Hei hi hremhmun chu mi a, ka rin ain daih na ruak mai a, a ti a. Sava pakhat chuan, Ni lo e, hei chu hremhmun a ni lo. Hremhmun chu sawlai saruh piah lam zawkah sawn a awm. Saw saw, The Gate of Efrul an tih kha a nia, a ti a ni. Tichuan Elaine Belloc chu hremhmunah chuan va luh a tum ta a ni. A va thleng ta. Thlarau ang khan a rawn awm leh nghal a ni. Hremhmun chu enin a han hawi kual a. Sa tawih rim te, bawnghnute hmual rim te, tin thli rawn thawt chuan maw mipui mak ta duai tam tak tap ri ang mai ni, ka hlau a ti a ni. Tichuan maw lo nghak char char rawh aw. Elaine Billock hian helai hmunah hian a van tir koh thla chu a rawn nei ve ta a ni. Ka pa Michael angin thla ka nei ve ta. Ka thlawk thei! Ka thlawk thei! Kap ru. In kap thiam hle mai. In pahnihin zaninah ka room ah in lo kal ve thei ang. Elaine chuan min tih nat vaih chuan Setana hi ka thianpa nia min tih dan hi hriat chhuah hunah a hal vek mai ang cheu. Morning Star a mi tih a, heta cheng tawh hleinem, tunah chuan a chek hnek ho kan cheng tawh a lo ti a ni. Hetih lai hian Archangel pahnih, tuna hremhmun veng tawhtu Duma leh Ramiel te kha an lo lang a, Duma chuan, Kha nau kha hremhmuna rawn kal tir atang khan ka lo veng thawng sa tawh hrim hrim a ti a. Ramiel chuan, Kei pawh ka hmu thei lawm, ka mit a delh bik loh hi Duma a lo ti a. Ramiel chuan, Mahse, amah kha eng nge ni hrem, kan zinga mi tak tak hi ni ve lo nia. Chuan a hma lam hun tur hi Lucifer nena in ang tlat, kei chu thil hi a ni ang ang a nih tir hi that ka ring, a ti a ni. Thil tha leh dik ni ai hriat i rawn chungnung tir zawk tan tlat, a huat thla lo awmin a ngainat awm loh. Duma chu Elaine Belloc chhan tur chuan a thlawk chhuak nghal vat a ni. Tichuan Duma chu va thleng vat a, Elaine-i hmai chu khawih a, duat takin an ṭawhna thir zai chu phelh sak a, tichuan a chhan chhuak a, a thlawhpui daih a ni. Tichuan khawvela Elaine-in a taksa a kalsan tak bus stop waiting shed a a hnutchhiah kha a lo lang a, a rawn harh a. A bulah chuan a hring a hranin Archangel Duma kha a lo thu ni. Tichuan an pahnih chuan engmah sawi loin an han thu dun vang vang a. Elaine chuan chu Archangel Duma chuan a ka ang miah loin min bia tih ka hre thei ni a ti ni. Duma chuan. Khawiah mah a la awm ngai miah lo. Vanramah pawh hremhmunah pawh a la awm ngai lo. Mahse, a hnen atang hian i hre leh ang. Tuna kan inhmuhna hmun aia hmun mak zawkah chuan, chutih hunah chuan kan hun chu tun ai hian a thim tawh zawk ang. Ka thutiam i nei e. A ti a, Duma chuan a kalsan ta a ni. Elaine chu tap a. Chuan maw Elaine-i te in kha a lo lang a, amah kha a tlan bawk daih sia, a pa khan mi bo report khan police te bulah khan lo report a, hei police motor pawh a din vun hi pawnah police chuan. Mister Belok, ruk bo a ni tia ka hun i khawh ral mai maiin ka hria. Hei tunah darkar sawm chauh la nia, darkar sawm chauh chu mi bo ah kan la chhiar thei lo tlat a ti a ni. Mister Belok chuan, A, ka ngaihdan kha chu min lo hrethiam la, hei hi pawisa kan pek chhan che ni lo mi, ka fanu kum 12 mi lek ka bo a nia a ti a. Missus Barbara ve thung chuan, Ka pu, mahnia American pa kan ina lo kal tho kha ni ka ring, school a lo zui rutu tho kha, a ti a. Police chuan, Kan hria lawm ka pi, mahse chutiang awm chu tun tumah hian kan hre lo tlat, a lo ti a. Hetia an buai nak nak lai tak hian tuemawni chu lo lut. I tha maw pa, school ah min thlah thei ngem? A pa chu thinrim lutuk, Naui, khawiah ngei lo kal bo a min hrilh rawh. A nih loh chuan pawnah vawi khat mai chhuak tawh lo ang. A lo ti vak mai, a thin a rim khawp mai hei. Lucifer-a'n Elaine-i a hmangaih tak tak, a kher ve tak tak ka tih kha. Hetia a paina vin hi Lucifer-a thin chu a lo khei zak mai ni. A awmna Cosmo atang chuan Lucifer chuan a lo en char char a. Mister Matthew chuan, I pa ka nih hi i hria em? a ti vak a. Elaine chuan, I ni lo, a ti ta. Chu veleh Mister Matt chu a thin a rim ta lutuk. A beng ta pawp mai. Lucifer-a thin chu khei zak mai. Mister Matt chuan vawikhat ben mai pawh kha a lo la duh tawk lo, ben leh tum. Lucifer chuan a kut kha a lo khawih sak zeuh a. Thawk leh khatah Mister Matt chuan heart attack a rawn nei ta. A ni te khua reng reng hre lo chuan a awm ta a ni. Elaine hian mak a lo ti khawp mai tiraw hei. Tihian sikul kha a va kal tho ni aw Elaine hi. Chuan Lucifer kha a kalsan leh daih a, natna hi zirtirtu tha tak a ni fo reng a ni, a ti a ni. Tichuan Elaine kha school ah va kal a, a haw leh lam chuan a pan Michael-a'n venghim tura a tirh demon pakhat Gaudium-a nen chuan an intawng a. A tirah chuan Elaine hian a duh vak lo a, tum khat chu demon hlauhawm tak pakhat hian an pahnih hian a um a, chu demon chuan Elaine leh Gaudium hi a sawi sa hrep a, an hneh si lova. Tihian Elaine hi luin a chhilh vek a, a thi a ni aw. Tichuan a thlarau kha rawn chhuak a ni, hei hi a astral projection kha a ni lo nia. An inbeih dan vel kha ka short cut ta nuai nih kha. Tichuan Gaudium nen chuan hmun pakhatah an va kal a. Nichina kan sawi tawh Void Gate kha a lo awm kuang mai ni. An va lut a ni. Elaine chuan, Khawiah nge kan awm a? a ti a. Chung lamah khan Lucifer khan Bassanos kha a lo um a ni. Elaine chu awmna hmun mak ti tak chuan an hawi kual vel a. Gaudium chuan, Khawilai hmun nge ni vak chung anga a chenna hmun a khaw vel a nih hi, a ti a ni. Elaine chuan Lucifer te chu hmu ta, Gaudium, khi khi, a ti a. Gaudium chuan thil thleng hlauhawm tak chu a lo hrethiam vek a ni. Kei chu ka inrawlh ve duh lo nia aw, engmah thleng lo angin ka awm hmiah dawn a lo ti a ni. Tichuan, Bossanos leh Lucifer te chu an lo inbei vel mek a ni. Bossanos hi tunah chuan ka sawi hrih lo ang, a powerful lutuk a, a origin atanga hetah sawi chho leh vek kha ngai dawn a. Lucifer, kan power chak zia hi engmah i hre lo. Lucifer chuan, I power kha eng atan mah ka ngai lo. Heng park ah khan lo that daih tawh zawk tur che hi ka nia. Ka thil i khawih a, he thihna hi nangma thlan ngei a ni. Ngawite hei hi Lucifer zawk kha a ni tlat mai. Elaine chuan chhan tumin a thlawk thla nghal a. Elaine chuan Lucifer kut chu a ban fu tep a. A ban fu thei ta. Vantirhkoh leh mihring thlah pawlh kha a ni maw? Tualthattu tura kan rawina chhiat ta kha. A chhan thei tawh chung lo, a tlai tawh lutuk. Sawti sawn a chiang vek tawh. Mahse Elaine chuan a pawt chho zo dawn lo ang tlat mai. A kut chu pelh ta. Lucifer hi a thi a ni ti hian. Lucifer kha a thi kan ti tiraw? Lucifer hian thihna a hmachhawn ve si chuan. Chu thihna chu hmaichhanah ngei a hmachhawn ve dawn lo mi tiraw?